Chungril moina ziak tu larin chani chial tu chante I April thatop lamania ra asur buana thite po atle hum ninge turani damdoin tukber chu ain khong ri ta ka har chiang he mai ka har chuan ka fanute takte tila kumsom pasari borbel kai ro chan tir hi ani a nu tan chuan no pangte takte chau alani ngau ving mai sin rat mai chuang ka kut chelin kamita chiang takin min han ena nu lo har thei to mo ti pain anui sang maya kai chuan o boite ka chalom min ngai to su ti in ka changa suta ka mangai em ka fanudu tak mai chuan nu ni zan ko mu manga chuan I soi chin ngai em mai a pi hi ka lo hmuwa khongai le nat mel tak hian alo thlir ngoi chia min hmuwa min nui deuh se ya a bo le ta de ya ti pa chuan min han ena kai chuan mate ipi chuan min na tha tham theilo ani hi kano panlai changa min ngai to renga khosa khania chuan I me thetak hi a hmuwa a him veng ani chu ka han ti chuan nui sen chungin keipun api kha me cha ka tilutuk avun chuar wang khan a me chat pha lova a vai sen pha hian zoking ka sia a han tia an soi zum ha huta nu iril sham to tukang dora ka han kalanga karun le pat donya ti pa chuan ka chala chuan ron fopa akal ta a wala chu asu na sain thila chu atlena sa em mai si ka fanu ka mangai em karil sham hlawa dora kal chu ka ngai to hle mai chuti ro chuan umwang mi she chuan kari ru alwa khat hle maya kanu khan min no thlir ve ring thin ani mo lom sangi po hi angai to ve hle ani hi ti in ka ngai to newa kariru akal thui lai tak chuan ka fanu lom sangi chu aron luta asam te chu a ho deuh chua pa nu thlia ke na sal tuka ni hlia pakhum that theilo ka ho deuh ve kalom le ti pa in ai tu le ti chu min ron pe a kha ai ro le temtal ke chuan boite kalil cham shi lo tin ka changa nu ni she chin kha ril cham lo wangin thil ai lo mai turani lo iti chin kha a han tia kariru te chuan ka fanu hian ka thu shil chin hi a sherengin arirua ada ve reng chi ani hi ka tirilua nui deuh se chungin ani le boite tlemtel chu ka ayanga nangpon ei ve ro o ti pa chuan a changron lai te chu ka pe a tuiti tak chuan kan ei dun ta a ra sur po abang pe chena kamut na khum le lam chu a ola wangin lom sangi chu ta chuan amu china tuna po amu hi le me kani chairon budu rual ni boka muthi ol sam em maya chutia ka fanu tui taka amulai chu ka en reng maya riru akal thui du hle mai kanau panlai kapi dam lau ka ompuya dam lawe tilau chuan amal chunga mut kangen tlet lai te ka han ngei to a kapi chu ka ngai zo hle mai chuti rual chuan tun lai no pang hau lo fin to zia le nu le pa te an hmangai let ve hlut zia te chu kai le ka fanu atang chuan ka zir chuak ta a kariru ka kom reng emo ka ti lai khan englai nge ka lo mut thil ti reng ka shelo ka han har chu ka naw chia shwai le ka funu chu ka mut na bul sira chuan an lo thureng chuni in ka thong hala shwai kla sin bang to mi ani chuan rang takin o kan bang sia ka ron tang hal I zia deuh to em I khosik ti chu enge an a han tia kei chuan ka zia ve to e kar le ve la chuan ka sa ve thei chu ka ringa engting nge ne exam don ka han tia me thlai hoi ve hian ani ka ring boina form kan fill up a soizom pa chuan chu ka do sak che anga lom sang nen hian rongte kan han bol ve anga zana kan local liang hei izia to thau buka atia ke chuan ole ka chato lutuk boite chu bado la chuan inute nen hian han hora u thoi takin fanuduat em mai chu akal ngala anute nen chuan kan thlir ringa chuta shwai chu lo chung chuak u mani in lom sang hian me shila anute anu hian alo panlai min shil ngai me alo api chungchang hlir hi asuya piang in amutui thlasia bok atiania aron tia shwai kan no panlai te kan thil ton zong le kan khu sakdan hi shilo se ka du ani har se taka ron se lian ve tu hian ka ngai ngam mot lo chu wang chuan kan se len dan po hi shilo se ka du shwai chuan ma se a han tia ka fanu chuan anute nge ma se chu ti pa sang kong khar chu aron hong ta tha anute chuan engni lave inu bula hian kan no te hi anula ve to nya ka lo ti mai anya rang takin ron changa kanula ve to lom ti pa chan ron nui hoka ka fanu chet lave chu kan en renga
achizia kan han en chuan an te nen chuan riru thumun kan puwa kan thil ngei tua te po ain angti hei rual lawin kan hmel atang chuan alang suaka chuta ka har chuak zok boite ho to ru atai to zana in lo ka le don nia ka tia ani chuan nu ni kan hoange kan lo le le ba tang ti pa chuan an chuak ta a an chuak su ka thlir renga ka fanu hian thudik sheta se engtin nge awmang anung changmawi tak le ariru thatak te hian a tur pha ngem te te ka ngai to a kariru chu ain sual buaina sa hle mai thudik shim han lawin lo thi san tai lam in dim bia wangem te te ka ngai to a kamit tui su dan rual lawin ka bianga chuan alo luanga te lai changa riru na le beidung chapma riru no tak na china na chu tuma an omlo ta ka chuan in sum ka na nei ho lo chuan ka chapta hum mai le kamit tui chu alo far zoi zoya na san lo lu thutanga min hu pal khlau si kamit tui chu ka sile thu shu khul sen rual ni si lo ma se be se na thar ka nei ta ka fanu chu te te achanga zaidam tak mai zaidam via we ti lo chuan ri ru khau tak pu wai sen takani ti ka ngai to chuaka he thu she tur hian a chak to kani ka kal san hma nge hian thutik chu ka shil tur ani ti in ka ri ru ka siam felta ka khosi ka zia de ubuka so ti chu kan ai vea kain ti fai chung nen khwa ti chu alo thim be ta reng mai kanaw le ka fanu an lo la thlen tak si lawa chuan kho har nen nan phone ti chu khan khoi mai maya khalak hui te ka ena ka hlim pui phian mai chuta zet chong hlimna su mi tuina ron thaka ka bianga chuan mi tui alo luang chuak dan zo rual ani lo ka hmangai em chin ni lo tun thlenga ka hmangai em mai seina nen ka thlerin chin ka falnu pa nge mai thlak ka huta anui hmel moi tak chuan min lo la hne renga lungchim tak chuan ka lo thlir wonga chuta zet chong ka fanu le ka unaw nu chuan min lo thlir reng maya ka fanu chuan nu nga tinge imi tui kha aron tia ka har chuak zok maya